Ole, here to te in the vai in the baile effect ole. Hey, voi na chuanin saron sial ho kalei khom ho kan report dona. Heng ho hi chu kei ma vi nun ni lawa. Vai ho poting sa khania an ti nun thar ti mai la tiang kan lei kalei khom khania karon report dona mani a kalei pho kha kala report lawa chu po chu karon report don poka. Hey, in huang hianin Chitra Batik le Hornbill Yellow le Violet September le Tiger Orange ho karon report don ni chuan mun takinin lo enanga hei Tiger Orange ni a athite pa hei po kha forina anan na salut tu khan hun hula ka chuana hei ka chan him hlawa ka report ngam lo ka ti kha for zual dai ka chuan ka report lo ta a ka ti fu nyang lawin kan in report chuak te don hi saron ong to na sa blueberry thi na khania mang don ni chuanin puting soil la hianin sang sang karon mang don na wena hian lei takte pot lei ka da sa ka man sa ho tha karon mang don na hian a om sa ho kha ka bun chhuwa ka then chu ka mang hal don na ma sengin a pot monga hian bone meal da ka du awangin ka bun chhuak dona chuanin a then chu tharmo ti maila tui in pai chhuwa thina tur khan monga ti hianin lungte ka da thina tuntu mai chuan tharmo ka mang dona khan tui hi a in drain out tha a in pai chhuak tha a tui tin tur laka te pawh venga monga pang lei hi chu leimuk mang loila pai chhuak te thei tur lungte tharmo kan nei lo pawh in lung eng mo kha kan thei ni chu voi na chuan ka pot dan changin ka da dona kin la in lo enanga zo du in nei pawh in lo zo tanga heng ho tu na ka ron kole kho hi asial foreign kan ti ang ho tha ni awang hianin vai ho hian atlang puin lei thola hian an vita chuan zungte aron ka ima a ase hetia kan han report hian then khat chuan kan ti thile phuk du a man nia pawh min ron zota private a pawh keima experience a pawh ni a saron vi nun thang ka lei hian balu an vi hi tia ka han report hianin a thi du em han ti mila azung kan han ti che te hian a thi le du a chuan an lei man le kan lei man ti in ang lo na chen hi yom ve ni chi mo chuan chu wang chuanin lei thol an hna wang khan lei muk lut tu ka kan da khan than thi thang mong do mo ni o ka tia keima experience a chuan chuwang chuan tun trum tle min ka lei man karon ti thol don dewa he ti hian tharmo ang hi ka mang ta ni tharmo ka manga monga hian chuanin tuna hianin kokopit le vermi le balu in chopul sa ka nia ek dang ka mang don lawa vermi le balu in chopul sa le lei tak le kokopit le parlait ka chopul don ni tun truma chuan chanchuk ka soron report tur ho hi anung tir te an ni a hei hang hian bone meal hi among lama hian da hian azung hi ati tholeng ve a khan azung pian thung khana sa takin ati danglam ve the ya chu bang chuan bone meal hi among lama le ken sin ka da ka support ta a chuan anexa khan pian kan han mix le photani le on sa le man khan mo chuanin oi chuan heta hian vermi le balu in chopul sa kha kalau da anga chuan tikhan kan mix chho zel anga chuan lei tak kha aba mix le don boka hi land soil kan ti ang kha nia lei tak ti in soi meng chuan tikhan kan mix anga in zat ang moi tok vel khan kan han mix anga kan han chopul lenga mo tikhanin kokopit kat lo pol lenga chung langa tun tum chu parlait hi hol ka duwa chan chu heng ho hian tuyen ngam lo em a tuyen hak ma em bi ka foreign ho chuan ka soi tong khan hi kokopit ani a tlem ka tel ve mi don ni chuan leiti thorong tu a khan kan han pul le anga kan han cho pul le don ni chumo chuan heng ho hi ka soi ang khanin seinon leila foreign sial ho kan ti ang ni wang khanin vai ho timila ti anga kan ti ve deuh te kha ngai thina chan chu lei thola anon vita lei muk deuh kan han da te khan chang chuanin
an ngei lo niang te ka tia thang mo thina chuwang chuan lei hi ka siam thol ve deuh dawn atun tum chu lei tak hi ka hmang tam lutuk dawn lo ni chu chuan hei ti hian polipot ah an rawn dah a an rawn vit a uluk takin an rawn pek a chu phawi loh tur ani a polipot kha ke lo thei ang berin kan chep kak dawn ni chu side le side ah sir le lamah kan chep kak anga maw chuan hei ti khanin a lo chep kak ta ni le lamah ka lo chep kak le ta a chuan kha a lei ti ke lo thei ang ber khanin lo siam thin dawn nia hau ti khanin zung pawh a lo kaih teuh tawh a a upa ve tawh deuh nih ka ringa a lo tlu le chuan kan thum vatang ti khanin lei kan siam kha kan la chhung sang dawn lo ni chu a lei mawng cheuh kan dah ta a pot an siam sa lem ang khan kan te ve nga kan pot lei kha chuan ti khan kan feel dawn ni chu varmi le balu in chawpawh khan han feel anga lei tak ka dah le anga chuan perlight le cocopitin a chung kha ka chhelh dawn ni chu maw kha ni chuan tumah chuan RX tih vel ka hmang ngam hrilh lawa a lei hi kala ti tha vak ngam lo ni chu varmi tlem te bak kha kala pulh lo ni chu chuanin ti khanin perlight han tel lenga chungah hian tiang khanin in lo report venga input te kha chuanin ka soi le du chu kan ka saron report dan hi a tha ang lawa ama dara hi chuan ama dara kung lian to upato kan report hi chuanin lei tha ka hmang veka lei zong zong a han ka pula chuan he chunglanga kokopit kha nakina thala ron ni chhodona paro em thina khata tui hip tu khan ka du wangin kokopit kha kan polta a chuan perlight kha kan pol le anga chunglanga khan mo na chu ro ala sur de zeu wang hian tui hip tu kha kan mamo a ti troi deuh kha kan du box sia rot zung troi a om chuan a poi lu tuk to thina chuwang chuanin tui lo hip pui tu kha perlight in a chunga khan kan chhil le dawn ni a sial ho hi chu ko hi an boi kha ka moi sia kan du ve box sia mo chuwang chuan a lei ka man pawh ka han thak ve deuh deka saron pa ngai anga ka man lo ang te kan hmang ve hi tun tum chu mo chuwang chuan saron zong zong a hi tiang han ka ti lo na se a sial deuh chawa khan in lo ti thin dawn nia chuanin ama dar ho hi ka report dana dang le a in ama dar te pawh kan report le anga ma dar a chuanin lei tak te kan hmang tama a chu ni ta ni chuanin kan chat le tur thita kan han report hi an ni em a ka fatin da ho dia in lo ko kan hoi hu ni kha chuan ka fa om lo han kan che zok ka te ber lo la ho na ti han kina kan chu shwai le nga chuan ti khan a chunga varmi le balu khan ka han sil le don ta ni chu mo chuan chu ka soi khan kan report reng hianin saron ho hi chu an na hi aron chor du ani chu mo an nge em wang hian aron thang tur chuan an ha te an zik te kha aron se ngai wang khanin anon chor no nga an thanga kha then chuan ka report te hin a chor hluat te kha kan ti thina kha chu atur ve re nga kha ngai ula kha chu an nge em a lei thara an hu te kha zungan kai du a chuan an zungan kai pa khan an na te kha ron chor hluat thin ti kha kan lo che ve la hrim don nya chuan hei hi pot hi hei chu ka bun chhuak dawn lo chan chu helai in hmuang hian a sir mi ho hi ka vi nun thar ten ni a chuwang chuan kha ti chelo tur ang khan a lei ka la chhuak to panga ka lo report le dawn ani chuan ka soi to ang khan input khan a lei ti ke lo thei ang ber turin in la chhuak anga polipot ami kha in report thin dawn nia chuan a voi lo kha nga khan in po chhuwa a zung lian lo ka in phor chhuwa chuan thina chan san nga bi ka nung om thom ma se an thi du bi ka ni chu mo chuwang chuan a zung che lo thei ang ber khanin heng vi nun hlimin lei kha chu in lo report thin dawn nia chuan tuna pawh hianin a lei kan da chhuak anga a pot leng tokin ka ti anga chuan a lei mawng lamah hian dah duh ka ni awang khanin lei pawh kan hai chhuak nual dawn ani a an enkol dan theuh te in ang lawa ipo asial hi ka enkol thiam vak bik lawa ka ti thina sa thina ha po in chuan
kumina po hianin thil ang ve le a pathum vel chu ka soi to kha chuan tuna chuan a apple dan timela pudding mix lei soil mix ni kha kan tidang lam te ka bone meal te wai lama kan da ma chuan bone meal te poi ka hmang lawa da hian phosphorus ani awang khan bone meal hi kan uar thar le a chuan hei ti hian pot ateng kan da chhuaka ne langin kan da chhuak le a thun don ani lei among lama ka da to boka chuan tikhan achung lama kan duang lei kha khan ta chil le don ni chumo kan khanin report dan kan tidang lam deuh ni tun chu ka soi man te mo a that chuan a lom om do le me a kan in sel le an kai ka pot tun tuma ka pot hi pali ani a sian lang violet september Citrabatic tiger orange le hornbill yellow ani chumo tuna ka report me khau hi chuan ti kha ni ta ni chuan nakina chuan nama dar te po kan report thawanga a lei han te po kalang soi le don nya chuan ti han kan ti chho ze lang chuan hi Citrabatic kha ni ta ni kalong met chhuak anga hetianga pot de te om hi chu tlema hme det hianin a lei nen a zung nen khan kan met chhuak mai thina in thor chhuak ma khan a pot a kha in nem kwal thin don nya in nem det anga mo chuan a lei kha kan chaw pol thale lok ani hi hei ti hian mania kan report lai karon da kan lei mix lai tak kha lo in kat le dai ya komena te po khan kan lo murenga isot tak hilang lo thin te bi hon tia ani tak hi ka tia kan nui kha za ang reng tu ka han en let le khan lo in kat dai kha lo nia tun chu wang deuh chuan nia hi ti han karon ti that le na chan hi mo ka lei mix lai muchak te kha in lo oma chu wang chuan ti han atharin ka lei mix lai zong nen karon da thar le ni chu in lo sianga chuan mania in chunga ka pot soi salai karon da le ha thok chunga tong bok kha chu ha thak em a I tholwam lo ma tong ngai thla ka hrom te khain ron tia kan nui hi za thei bok se ma se a tha tiang comment sang te khan min ti hlima mo in du turon soi zel ro chuan tholwam hlom lo dewa comment te po kan tum to anga soi te kan tum anga chan chu tia video handa han record that le te ka man thin lo wang khan ti khan thok pa khan rem lo khan karon tonga in chat turata na thasi kha chuan min lo ngai thlak sak shama then khat poin ka thok puile tuk te kha in ron tia ipo kaloma boy chunga kan video siam te min lo en sak thin tu te kan tan in ru a in chunga kalom em ni ti kha kan soinon de bukanga kha ti khanin a ke me lo khanin pot te kan han te kwala among lampang le te kan da thla a chuan pot ke me lawin kan han thun le da ni pota khan mo chuanin ti khan kan han thil le anga le khan le hi pot
hi muk lut tukin ti thin loila nakina khan a khat lut tu kha chuan lei tha in da du huna khan lei tha da na kha om don lawa chu wang chuanin khat moi to khan in ti thin don nia a khat lut tuk chuan hete han chaw vel han a bodu a chu wang chuan khat tun lo deuh khan te ma han khwar deuh khan lei kha in da thin don nia chuan par light in ti khan ka han mix le ta a top nan ti tra batik kha kan report le ang thosi tamlu tuka he artui lo na lo nei mai si lawa artui plate parcel kan hal hwa lo ne he chuan hei ka lo report zota an du om thip thep khop mai lei pawh hi kan hmang thawl deuha tun tumah hi chuan 50-50 ang velin ka hmang ani chu maw lei tak leh lei thawl mix ang kha somnga percent ve ve ang deuh in ka hmang ani chu chuan hei hi ka vi nun te te kha ni ta ni chuan hei hi saron kan la sik donem a hna kan la pai donem ti kha zawh na awma august vo in hi august ni sawmpa nga ani chuan hei ti hian a chawr sei ho kha chu kala sik tho ni chu keima vi nun hei march vela ka vi nun kha nia march nge april may tiang vel ka vi nun kha nia chuan heng ho pawh hi a sei ho hi chu kala sik ka sik hri dawna ka report thar kha zana ka han dah a pawnah te ruah ka han nan tira chuan an lo thar ta sar mai ni hei ka sik dawn nih hi lo en ru ka sik dawna an hna chang ho kha ka bal dawn bawk ani chu chuan kha khan a rawn tawi le anga tuna ka report ho hi bar thla chhoh chuan par thei turah be seila chu an din hmun ani chu kan report ho te kan vi nun ho te pawh hi an par thei vek ani tih kha ka rawn sawi a hei hi a piah chiah mi kha orange foreign var kha ni chu kumina ka vi nun ani chu maw a thla chiah ka sawi fak thei lo foreign var ka kat hun kha in lo en chuan ka video khata ka vi ka ti kha chu nia a save ka siam tum khan ka vita hi hornbill yellow nia a hna chang kan bal ani hi ti khan a hna chang kha in lo balanga hei akaw azik si changah pawh an lo chawr sep sep a hei hmuang hian chuan a hna chang tangkai tawh lem lo ti maila
chakna ei thon tu mai mai kha chu ti hian ka han pot bal le a a then hi chu pawh bal tur awm loin ti te hi an la awm a heng hi chu engmah bal an ngai lo a bal lo ula hei pawh a ngai lo a chuan hei hi violet september kha a hnah changkan bal leh dawn ni chuan enge an zel dawn kan lo thlir zel ang ka channel te min lo en sak thin tu te ka lawm em em a inchungah nangmah ni awang hian ke pawh thil tam tak ka in zir ve phah a ka hriat ngai lo te pawh ka hriat phah a ka channel ah hianin in duh duh hi lo sawi ula enge in hriat duh te ka number te ka dah in duh chuan min lo bianga enge kan harsat na te pangpar encall na kan harsat na te pawh in kan in share anga ke pawh in zawh duh te pawh ka lo nei mai thei chawa in tan ka in hawng reng ti kha ka rawn sawi le e.